Theo hi milo ngai thang o numbers bung som pakwana bong sen vap tin lalpan mo sia le arona abia a hei hi lalpa thupek dan chu ani Israel tha te chu bong la sen mel hem lo soisil bo hong kul la bil hau lo ron kai turin shil ro tin puithiam Eliezer ipe anga tin anin dai po na ashwai chhuak anga ama a tuine mo a tihlum turani tin puithiam Eliezer chuan akut zung changin athisen chu ala anga inbiak na puan in hmalama athisen chu voisari athe anga tin tuine mo bongla chu amit mu a halanga avunte asate athisente a ekte ne na halanga tin puithiam in sidar thing le husop le lezai sen alanga bongla an halna chuan an pai turani tin puithiam chuan a silfen te asuanga a inbualanga chumi zo a chuan ria hmuna akalanga kailam thlengin puithiam chu alo thiang hlim lowang tin a haltu chuan a silfen te asuanga a inbualanga kailam thlengin a thiang hlim lowang tin mi burbang lovin bongla vap chu ala khomanga daipon hun faya ada anga Israel tha mipuite ta na inthen na tuya mandurani chu swal thoina ani tin bongla vap tikhom tu chuan a silfen te asuanga tlailam thlengin thiang him lowanga hei hi Israel tha te tan le namdang an hnen a omte tan kumkhodan turani ruang khoi tu ruang po adek tu piang chuni sari an thiang him lowang chumi chu ni thum nia athiananga ni sari ni in athiang himang ama ero chu ni thum nia a inthen lo chuan ni sari nia po athiang him lowang tu po in tu ruang po ade a inthen lo chuan lalpa biak bu ka tibol hlo ani chumi chu Israel mi te zinga ta tui thar tur ani inchen na tui chu achunga the lo ani awangin athiang hlim lowang athiang hlim lo na chu achunga ala omani mi puan ina athi chuan hei hi ati dan tur ani puan in lu ta piang le puan in chung oma piang te chu ni sari an thiang hlim lowang tin bungbel in hong achin lawa piang chu a bol lo ani tin tu po in cham laka khandaya tha emo omlaya thi ruang emo mithiru emo khan emo ade chuan ni sari athiang hlim lowang tin athiang hlim lo te puala swal thoina vap chu ala anga bela tuikhur tuinen an chungang tin mithiangin husop ala anga tuya chuan an himanga puan inte bungbel zongzong te chutami zongzong te ru emo tha ruang emo mithi ruang khan emo khoitu te chu a the ang tin mithiangin ni thum ni le ni sari ni in mithiang hlim lo chu a the anga ni sari ni in ati thiang himanga a silfen te asuanga a inbualanga tlailama chuan alo thiang hlim to ang mithiang hlim lo in thian lo ero chuan lalpa hmun thiang him ati bol lo awangin chumi chu pungkhom ho zinga ta tui thar tur ani inthen na tui chuan the lo ani a thiang hlim lo ani hei hi an tan kumkhodan tur ani inthen na tui a the a piang chuan an silfen te an suanga tin inthen na tui khoi a piang chu tlailam thlengin an thiang hlim lowang tin mithiang hlim lovin a khoi a piang chu a thiang hlim lo zelanga tin chu mi khoi tu a piang te chu tlailam thlengin an thiang hlim lowang ti in numbers bung som ni na kadesh muna thil thleng tin Israel tha pungkhom ho zongzong te chu thakhat na a chuan zin khalera an luta tin mipui te chuan kadesa hunan khwara chuta chuan Miriam chu athia chuta chuan phuma tin pungkhom ho chuan tuyan nei talowa mosia le aruna chungchang thuwa an in punkhom chiama tin mipui chuan lalpa ma kan unau te an thi lai khan pathianin minlo tilum ve ta then jok sela o enga tinge lalpa mipui ho te hi thitura thalera hiani shwai lu ni keima ni le kan ran te nen engwangin nge heram
chalo taka min shwai lut turin ai gupta ramata min ti chhuani bo balte theipuite grape kungte pomegranate te omlo na hmun ani a tui in tur reng la a heklo ti in mosia chu an be waka tin mosia le aruna chu mi pui zinga ta chu in biak na puan in kongka a an kala an bok khupa tin lalpa ro puin an hne na alo langa ti chuan lalpan mosia chu abia a tiang la pungkhom ho te chu om khom tir la nang lei u naw aruna nen an mit mu a lungpui chu atui ti chhuak turin shilna lungpui ata chu tui lak chhuah sakanga ti chuan pungkhom ho le an ran te chu I intir don nia ti in ti chuan mosia chuan lalpa ma ta tiang chu atupek ang chuan la a mosia le aruna chuan pungkhom ho chu lungpui bula chuan an khom tira an hne na helmang ho te u ngai te u he lungpui ata hi tui kan lak chhuah sak don chewem ni an ti a tin mosia chuan a bana phara lungpui chu atiang chuan a voi ni a han wa a ti chuan tui lo chhuak ta dur maya pungkhom ho te le an ran te chu an in ta a tin lalpan mosia le aruna hne na chuan mirin lova Israel a thah te bit mu a mi chawi mawi lo awangin heng pungkhom ho hi kapek rama chuan in shwai lowang a ti a hei hi mariba tuite chu ani Israel a thah te chuan lalpa chu an bei waka chuta chuan chawi mawi na ta ka wangin edom lalin aram paltlang a phal lo tin mosian kades atangin edom lal hne na mi atira I una pa Israel a chuan heti hian ati kan chunga tuarna lo thleng zong te hi hria a kan pi le pu te ai gupta rama an chuka rei tak ai gupta rama an kan omte ai gupta mi ten ke ni le kan pi le pu te chalo takamin ti zia te kha ti chuan lalpa kan awa kan o chu alo hria a vantir koron tira ai gupta rama ta min shwai chhuaka tin ngai te iram dep ber khwa kadesa kan oma khungai takin iram hi kan kal tang te ang lowe mo grape phwana emu kan kal lowanga tui chun chwa tui te kan in hek lowang lal lam liana kan kal zelanga iram kan pel ma lo chuan kan ding lam emo veilama emu kan peng lowanga ti a tin edoma chuan a hne na mi pal tlang tur ani lo mi pal chuan a bei tur chein khandai nen kalo thokang ati a ti chuan Israel a thah ti chuan a hne na lam liana kan kal chhowanga tin keimani le kan ranin itui kan in chuan aman chu kan pe ang che thil dang engma ti lovin a kalin kan kal tlang mai ange an ti a tin ani chuan kal lowang ati a ti chuan edoma chu mi pui tam tak nen mi chap tak te nen anma ni bei turin alo thok ta a edoma chuan Israel mi te chu arama kala phal talova ti chuan Israel mi te chuan an kirsan le ta a arona thi thu ti chuan kadesa tangin an chhuaka Israel a thla mi pui ho zong chuan hor tlang an va thlenga tin lalpan mosia le arona chu edom ram dep hor tlanga chuan a bia a arona chu a sipui te hne na shwai ani ang meriba tuya te khan ka thu do dala in helawang khan Israel a thah te ka pek rama chuan alu don lawani arona le afapa Eliezer chu hor tlanga run shwai chhoro arona chu asil fen te hli sakla afapa Eliezer belro arona chu achipui te hne na shwai ani anga chuta chuan a thi ang ti in tin mosia chuan lalpa thupek ang chuan a ti a mipui zong mit muwa hor tlanga chuan an chowa ti chuan mosia chuan arona chu asil fen te a hli saka Eliezer bela tin arona chu tlang chi pa chuan a thita a tin mosia le Eliezer chu tlang ata chu an chuka tin mipui zong te chuan arona a thi ti an sha chuan Israel ho zong chuan ni som thum an suna Numbers pung som hni pakhat na Kanaan mi te an hne tin Kanaan mi arat lal chim lama omin Israel mi te atarim konga an local ti soi thawm a hria a ti chuan Israel mi te chu abeya sala te aman nuala tin Israel mi te chuan lalpa hne na thuan tiama
heng mi te hi kan kuta min pek chuan an khwa te hi kan ti bo ral hlawa nge an ti a ti chuan lalpan Israel mi te thu chu apoma Kanaan mi te thu Kanaan mi te chu a pe a an mani le an khwa te chu an ti bo ral hlawa a hmun minga chuan horma an vua a darul khai tin hor tlang atang chuan tuifin riat sen lama Edom ram kalhwalin an kala kong a kwala wangin mipui te ru chu alung ni lo hle maya mipui te chuan pathian le mosia kalin khalira thi turin inga tingi ai gupta ta min shwai chwa chang om hlei lo tuipo om hlei lo he changten om po hi kan nun na in aten to ani an ti a chuti chuan lalpan mipui zinga chuan ru chuk na mi te atira mi te achua Israel mi te tam tak an thia tin mi te chu mosia hne na an kala lalpa le nangma kalin kan lo chongta hi kan lo swalta ani e kan zinga ru te hi ti bo turin lalpa hne na tungtrai ro khai an ti a ti chuan mi te chu mosia chuan a tungtrai saka tin lalpan mosia hne na ru chuk na mi a len siam la bana khai ro tin heti hi nianga ru chuk a piangin chu chuan en chuan an damang a ti a chuti chuan mosia da ru la siama bana a khaya tin heti hi ni a ru chuk a piangin daru chu an enin an dam zela hor tlang atangin Moab phaya an kal tin Israel tha te chu an kal ta zela obota omhun an khwara tin obota chang chuan an kal le a ni chhuana lam Moab thaler bul iye abarim na omhun an khwara chuta chang chuan an kal zela an kal le a Zeret ruama omhun an khwara chuta chang chuan an kal le a amor ho ramri atanga lafilor khalera Arnon le lampanga omhun an khwara Arnon chu Moab ramri Moab le amor ho inkara ani a chu wangin lalpa indo na te buwa chuan sufa a vahep Arnon ruamte ar na lama the Moab rama in ngat ruam oi tlan pangper te chu tia soyani chuta chang chuan beera an kal le a chu chulal pan mosia hne na mipui te chu ko khom la tui ka pe ange ati na tui chun chwa chu ani tin hei hi Israel ten an sa a o tui khur lo chik chuak la zain choi la lelten an lai tui khur chu an lal tiang le an tal tuma mipui te mi lian ho lai chu tin thalera chang te chuan matana a an kal le a tin matana changin nahaliela chang chuan bamuta chang chuan Moab lova ruam le thaler zuk chun en Pisga chipa lal Sihona le Oga an titlum tin Israel mi te chu amor ho lal Sihona hne na irama hian min kaltlang ti ro khai lova emo grape wana emo kan peng lovanga tui chun chwa tui te chu kan in lovanga iram kan pel ma lo chuan lal lam liana kan kal zelange ti in mi an tira nima sela Sihona chuan Israel mi te chu arama kaltlang a phal lova Sihona chuan mi te zongzong chu a khom veka Israel mi te beiturin thalera chuan an thok chhuak ta zoka jahaz an wathlinga tin Israel mi te chu an beya tin Israel mi te chuan khandain an beya aram chu Arnon atanga jabok thlengin amona thla te thleng hialin an nei saka amona thla te ram chu ven tlat ani tin Israel mi te chuan chung khwa zongzong te chu an la a ti chuan Israel mi te chu amor ho khwa zongzonga te chuan an oma Hezbon le a khoper zongzonga te po chuan Hezbon khwa chu amor ho lal Sihona khwa ni a ani chu mi ma a Moab lal lo beya
akut ata aram zong zong Arnon thlenga lak sak tu ani chu wangin hla phwa tu te chuan Hezbollah local ula Sihona khopui chu din ne ti nge ni se Hezbollah changin mei chhuaka Sihona khopuya changin mei al Moaba ar akang zowa Arnon mun sang lal ho te chu ichunga pike Moab in boral ta o kemos mi I afapa te chu tlan bo tan afanu te sala ape Amor ho lal Sihona hne na kan han ka pa Hezbollah boral dibun thlengin nofa thlengin kan ti chiao chu chuan medaba a thleng an ti chu tiang chuan ani Amor ho rama Israel mi te chuan chu tiang chuan ani Amor ho rama Israel mi te chu an tin mosian Jazer vathli thlai turin mi atira chu takhwa te chu an la a Amor ho te chu an hnut chhuaka tin an leta basan konglama an chowa tin basan lal oga chu an mani be turin amale ami te zong zong edreya lo be turin athok chhuaka tin lalpan mosia hne na ama chu hlau su ama po ami te zong zong po aram po ikuta kapeto ani Hezbollah Amor ho lal Sihona chunga iti angin iti turani ati a chu di chuan ama po afapa te po zo reng nei lovin ami te zong zong nen an thata aram chu an lu asakta a Numbers bung som ni pahni na Moab lalin bala ama azom tin Israel tha te chu an kal zela Jericho zone Jordan rala Moab phaya te hunan khwara tin Zipori fapa balaka chuan Israel mi ten Amor ho an ti dan zong zong chu asia a tin Moab ho te chuan mi te chu an hlau hle maya an tam si a Israel tha te awang chuan Moab ho te chu an mang anga ti chuan Moab ho te chuan media ho upa te hne na heng mi puite hian bongin hlobet an pet zo angin kan velami zong zong an pet zo do ne an ti a chu milai chuan Zipori fapa balaka chu Moab lalani a tin ani chuan ngai te nam pakhat ai gupta rama changa lo chhuak ho an lo oma ngai te leilung an da pa min de pa an oma khongai takin local la hemi te hi an siamin valo sakte khai kia tan chuan an chaklu tukani kan that thein kan ngam thein kan ramata hi kan hnat chuak thei mel ma na mali soma piang ti chu mal somin an oma an sai lo apiang ti chu an chedongin an chin ti ka sia tia ko turin a tha te omna ram lui kama pethora beora fapa bala ama hne na mi atira ti chuan Moab upa te le media upa te chu in man tur kingin an chuak ta a bala ama hnen chu an wathlinga balaka thu cha chu an shila tin ani chuan an hne na zan in chu heta riak ula lalpan min shil angin in hne na thu ko ron thlen ang cheu ati a ti chuan Moab milian te chu bala ama hne na chuan an riak ta a tin bala ama hne na pathian na lo kala I hne na mi te hi tu te nge ni ati a tin bala ama chuan pathian hne na Zipori fapa Moab lal balaka chuan ka hne na ngai te ai gupta rama changa local nam chuan leilung an da pa local la an chiamin valo sakro kado thein kan not chhuak thei mya mana ti in mi ron tir ni ati a tin pathian in bala ama hne na chuan an hne na ikal tur ani lo chumi te chu an chia ilo tur ani lo malka som te an ni e ati a ti chuan bala ama chu zinga athowa balaka milian te hne na chuan inrama hole to ula lalpan in hne na kal tur chhuwa aphal lo ani ati a chuti chuan Moab milian te chu an thowa balaka hne na an kala bala ama chuan kan hne na local adu lo an ti a tin balaka chuan milian tam le zwal an airo puizok chu atir le a tin bala ama hnen an wathlinga a hne na Zipori fapa balaka chuan heti hian ati ani ka hne na local hi engma in da su se biro pui thaka ka siamang chia ka hne na isoya piang chu ka ti zelang
chu wangin local sham la heng mi te hi an chiamin valo sak te sham khai ati an ti a tin bala ama chuan balaka mi te chu achanga an hena balaka hian a in chu tangka le rangka chaka khatin min pe dol ma sila engkho te ma lalpa ka pathian thu bo pelin ka ti theilo chu wangin lalpan ka hne na engtin nge a soile don te reng zan in po heta riak te phot u khai ati a tin zana chuan bala ama hne na pathian chu alo kala a hne na he mi te hi nangma kowa local an ni chuan thola an hne na kalro ama ero chu i hne na ka soi chau hi iti tur ani ati a ti chuan bala ama chu zinga athowa a sabeng tung athwama moab milian te hne na chuan a kalta a bala ama le a sabeng tung tin a kalawang chuan pathian thin chu alo alta a tin pathian van te ko chu alo dang turin konga alo dinga a sabeng tung chunga chuang ani a chhia hlo te pahni a hne na chuan an awm ve a tin sabeng tung chuan lalpa van te ko khandai kenga konga ding chu a hmu a ti chuan sabeng tung chu konga ta chu a penga ram laka akala tin bala ama chuan sabeng tung chu konga le tir tumin na avwa a tin lalpa van te ko chu grep khan pal inkar khwara adinga tin sabeng tung chuan lalpa van te ko chu a hmu a pal chu awa ngenga bala ama ke chu pala chuan a ngeng beta ti chuan a vole a tin lalpa van te ko chu pia le dewa akala mun chep lai tak dinglame mo veilame mo po a pen na omlo na lai taka adinga tin sabeng tung chuan lalpa van te ko chu a hmu a bala ama chu a bo puita a ti chuan bala ama thin chu alo alta a atiangin a sabeng tung chu a vwa a chu ti chuan lalpan sabeng tung chu a tong tira bala ama hne na chuan engka ti chenge hetia voi thum zet mi wak tak ati a tin bala aman sabeng tung hne na chuan minti nomna awangin ani khandai phei chu kengila kati lum to hialang che chu ati a tin sabeng tung chuan bala ama hne na tun thlenga i chuan fo na i sabeng tung ka ni lom ni hetiang hian ka ti ngai che em ni ati a ani chuan ti ngai love ati a tin lalpan bala ama mit chu ati war saka ti chuan lalpa van tir ko khandai kenga konga ding chu a hmuta a akuna maya leisi in a bok khupta a tin lalpa van tir ko chuan a hne na enga tingi hetia voi thum thlong i sabeng tung i wak ngai te kama a hian ikal lo na tura ikalawangin lo dang tur che in kalo chuak ani ati a tin sabeng tung chuan min hmu a kama a voi thum a peng ani kha peng lo phei sela chu ani chu ti lum silovin ka ti lum hialang che chu ati a tin bala ama chuan lalpa van te ko hne na kalo swalta ani midang turin konga iding ti ka hri silowa chu wangin ilom lo chuan ka kele me ange ati a tin lalpa van te ko chuan bala ama hne na hemi te hne na hian kalla ama ero chu i hne na ka thu soi tur chau hi i soi tur ani ati a chu ti chuan bala ama chu balaka milian te hne na chuan a kalta a moab balakan bala ama alo lom tin bala ama alo kal ti a sha chuan arnun lama anram ri chin moab khopui thlengin awamwa ka tin balaka chuan bala ama hne na thanem ngai taka ko tur che in mi karon tir ani lom ni enga tingi ka hne na i local du lo miro pui taka ka siam theilo chem ni ati a tin bala ama chuan bala ka hne na ngai te hei ka local ta a engpo mai soi theinan reng ka nei em ni pathianin ka ka thuada chau ka soidon ani ati a ti chuan bala ama chu bala ka hne na chuan akalta a kiryat huzot anwa thlenga tin bala ka chu bong le beramin a in thoya bala ama le a hne na milian omte chu a pe a tin heti hi ni a tukzinga bala ka chuan bala ama chu a hruaya baala mun sanga te chuan a chho pui ta a chuta tang chuan mi pui omna chin zong a hmu phaka numbers bung sum ni pathumna
Balaam shilok na masa tin Balaam chuan Balaka hena heta hian mai cham pasari min siamla bong pa pasari le Biram pa pasari min buat sai sakro khai ati a Balaka chuan Balaam soi ang chuan ati a tin Balaka le Balaam chuan mai cham tina chuan bong pa pakhat le Biram pa pakhat an hlana tin Balaam chuan Balaka hena I halral thil han bula hian lo ding rengla ke chu ka hankal shanganga lalpa chu mi beturin a local mai po ani theya tin Michel apiang chu ka shilang che ati a ti chuan tlang kol velvula an han kala tin pathianin Balaam chu a lo toka tin ani chuan a hena mai cham pasari chu kasiam to a tin mai cham tina chuan bong pa pakhat le Biram pa pakhat ka hlan chewa a lo ti a tin lalpan Balaam ka a chuan thua da a Balaka hena chuan kirle tala vasoi chhong ro ati a ti chuan an hnen lama chuan a le ta a tin ngai te a halral thil han bula chuan a lo ding renga ama le mo a milian zong tenen tin ani chuan thu chu a soita a aramata Balakan min shwaya chaklama tlanga Moab lal chuan local la Jacob ho an chia min lo sakro local la Israel ho min dem sakro engtin nge pathian an chilo lo kalo ang engtin nge pathian dem lo ka demang lungpui chunga changte in anni chu kamusi a tlanga changte in anni chu kamusi a ngai te nam shang dai anni nam dang zinga tel lo turani Jacob ho vai vut chu tunge chiar theyang Israel ho mun lia thena mun khat chu tunge chiar theyang mi fel thi angin thi ve ila ka top na chu a top na ang ni se an ati a tin Balaka chuan Balaam hena imi ti dan hi engti nge ni kamel ma te an chelo turin ka shwai chi a hei mali som ta hlau jok si ati a ani chuan a changa lalpan ka ka ada chu ka soi ngei turani ani lom ni ati a Balaam shillok voi ni na tin Balaka chuan anena mundanga ikalle te ang chuta chang chuan I mu thei lomanga an omna chin zong I muanga an za ero chuan I mu vek kher lowang chuta chang chuan an chia min lo sakang che ati a ti chuan Zofim ho omna piska chi pa chuan a shwai chawa mai cham pasari asiama mai cham tina chuan bong pa pakhat le Biram pa pakhat a hlana tin Balaka hena chuan Sulaya lalpa kapapiak hlanin I halral thil nan bula hian loading reng ro ati a tin lalpan Balaam chu a lo toka aka a chuan thu ada a Balaka hena kirle tala a hena vasoi chhong ro ati a tin a hena chuan a vakala ngai te a halral thil nan bula chuan a loading renga Moab milian te po a hena chuan an om ve a tin Balaka chuan a hena lalpan engia lo soi ati a ti chuan ani chuan thu chu a soita a thola Balak ngai tharo Zipori fapa ka thu ngai ro pathian chu dot mang mishing mai ani lo lamlet mang shing fa ni heklo a soi to chu atilovengem ni lo soi to chu ati puitling lovangem ni ngai te mal som turing thu ka mu a mala som to kha ka tidang lam theilo Jacoba ho kholo na reng amulwa Israel hova chiat na reng ka mu heklo lalpa an pathian chuan an a umpuya an lalatan an mangani ai gupta changin pathianin a shwai chuak hlum sele tha ang mai an pu a Jacob ho chunga doi atna omlo Israel ho chunga doi vaina om heklo Jacob ho le Israel ho ne na pathian thil ti chu ti lan chelani ngai te mi puite chu sakei bak nei angin an thowa sakei bak nei angin an zawng thowa an sase an ei ma chuan an mulong an se thisen an in ma chuan atia tin Balaka chuan Balaam hena an chia lo heksu la amal som heksu atia nima sela Balaam chuan a changa Balaka hena lalpan a soi zong chu ka tinge turani te in ka shil che ani lom ni atia Balaam shillok voi thumna
tin balaka chuan Balaam a hnena ho te hmun danga ka hruai ti ang che chuta tang chuan an chiamin lo sak Pathianin a rem ti mial da alo maw ati a ti chuan balaka chuan Balaam a chu thlir zuk chuk en peor chi pa a hruai chowa tin Balaaman balaka hnena chuan heta hian mai cham pasari min siam sakla bong pa pasari le biram pa pasari min buat sai sakro ati a tin balaka chuan Balaam soi ang chuan ati a mai cham tina chuan bong pa pakhat le biram pa pakhat a hlana numbers mung som ni palina chuti chuan Israel homal som sak chulal pa du zong ani ti Balaam na sha tin ni danga akal ati an khan doi at na lam ti tura kal lovin thaliar lama panta zoka tin Balaam chu avan badaka Israel mi te chu an nam dan zela oma mua tin pathian tharau an chunga alo thlinga tin thu chu asuita a beora fapat Balaam mit vara pathian thu te sha a inkim ti the in larna mua tlubok khupa mitlo warta chuan o Jacob ho in puan in te chu avacha em o Israel ho in biak buk te chu ruam angin a phar duaya lui kama huan ang lalpa phun saswa ang lui kama sidar thingte ang an ni ram tui ro tui tam tak adonga tui tam na hmuna khai chi te achi ngang alal chu agaga aina ro puyanga aram chu choi moina omang ai gupta ta pathian na shoi chwaka sele tha ang mai an puwa an hmelma namdang te chu an eizowanga an ru te chu ati som de panga an chalin an thalin an ka panga an kuna sakei bakne angin an boka sakei bakne pui ang main tunge ti thonga mang mal som tu apiang che uchu mal somin omsela an chelo tu apiang che uchu an chelo in omro se ati a ti chuan Balaam chunga chuan balaka thin chua ala balaka chuan Balaam hnena kamel ma ti an chelo turin ka kochia hei voithum zet mai mal isom ta a chu wangin I omna a kalbo dai ro pui taka choisan che karil ru ka ni a nima selangai te lal pan choisan che adalta ani hi ati a tin Balaam chuan balaka hnena balaka hian ai inchu tangka le rangka chaka khatin min pedon ma sela a chalame mo a chelame mo kemari rupuak chuak chuan lalpa thu pia lam chu engma ka ti theilo lalpana soya piang chu ka soyang ti in imiti te hnena po ka soi reng ani lom ni Balaam shitlok na nungber ngai te kami te hnena kakal to anga ho te heng mi te hian tu nuwa imi te chunga anti dan tur ka shil te angche ati a tinani chuan thu chu asoita a beora fapa Balaam mitvara pathian thu te sha a chungnu bera shatna sha engkim ti the in larna muwa klubok khupa mitlo war ta chuan nakin nuwa dan tur kapmu a tun mai pia lam kapmu saka Jacob angi atangin is arsia lo chua kanga Israela achangin lal tiang alo chua kang Moab ram tluanin an chun tlanga setha thla te atitlo mang amel ma chin Edom le Seir te chu atchangang Israel te chan achat chung zong Jacob achangin tuemo alalanga khwa ala chun te chu atibora lang ati a tin Amalek lama hoya thu chu asoya Amalek chu nambul beran anina a aler lam chu boral na ani ati a tin ken lama hoile a thu chu asoya I omna mun chu angeta ibu chu lungpuya che ani ma se ken chu achiawanga asur hovin sala an shwai bo chithlengin ati a tin thu chu asoile a pathianin hetianga ati in tunge nung theyang le ma se kitim ram achangin lungte alo thlinga asuran dishi omanga eber an dishi omang ani po abora langati a ti chuan Balaam chu athowa akholama hota a balaka po chu a ho veta a atu thianghim kan char telal pan kan sa tan mal min som sakro se